ole avoi khatna tan MI cc9e onna kan nei dona India chuan A3 ni dona 48 megapixel in lo thuam le a front camera hi 32 ano da thung ta chuan a battery hi sangli le songa lai lo da to tu na chuan hong don ni sira kan lo anga he chuan cover te manual te leaflet paper work so song ka ta hin om ta cover film ro choma silicon case a eng du chi chuan paper works om boka e kan da sanga tan sim ejector tu boka chuan tuna chuan a phone a mai kan on pa in a sira kan lo da anga chuan a chunga hian USB type C cable a chuma chuan a adapter hi adapter pangai 5 volt 2 ampere India le China dang lam na chu tla hian China chu gan tlang ha pop ta mai kan khok ang wa nung moi khop mai pol te sak mai a hei a camera triple camera kan ti kha ni ta hei 48 megapixel hei 8 megapixel an ta noi ber hi 2 megapixel an ta chuan tan brand name an lo zika Xiaomi dual sim hybrid an lo da le a Nano-SIM ve man tu ta tuna a phone kan lo enang MIUI 10.2.7 in lo thuama hemi variant hi 4GB 64GB ania Octa-core Max 2.02 GHz storage 64 ni nangin om taksu 48.6 GB velom tani camera lutang AI setting heta hena oma kina camera sample ki kan lo daang chuan heta memoji om le ta memoji hi memoji a hian du ang da thei ta vok lem ni lem te ui te lem chuan heta tang hen dang download le thea portrait mode chuan 48 megapixel kami option kai ta promo ta hian lo ma 48 khawon tu ta
a lens a hian ultrawide le wide ang kan select thei a description hemi a phone specification hi chu YouTube description hang an lo da nga aman za te nen le nei theina te kang ho kha lo da don ni